le ngai thatu te ama sa in chi bai le ve ku le ka shitlana wangin ka o hi ngai thla ka alo sho mani po in lo she chiam tu rin ka ron ngen ma sa chawa thon thu lo da sham ka du wangin ka o ngai thak a shom don ani ti shereng chungin ka ron chia lui ta thawani malai hian sabrama ko pakata chuan me chenau pang Dolores-i hi a uma me chedang laka apa chuan Dolores-i nu chu ajin omlo sana wangin Dolores-i Naupang te anila chuan anu le pa te chu anin chen to ni chu wang chuan Dolores-i chuan nu mangai na po dong ve lovin je thei takin alo chang liam ve ze la apa la chuan zu te in chinin Dolores-i laka chuan aswal em mai le nga la Dolores-i eitur ane ang te ahan siam ve te po chuan apa chuan tui tak asiam lawa wanga nasa taka lau hawin kutte hiya la thak chen ani chu tiang chu Dolores-i din hun chu ni in anun mandan chu ashomin lainatawm em maya achung ko nei chun le ain khana apa po in amangai miao lawa wang chuan shiomati in alungai awangin achable keu mai thin ani chu mai po chu alani lawa school akalvena lama po chuan mosin na le Tihduhdahna tinreng ala tuar le tangala an school alut ve mi hausa tak fanu tifani le achianu lusi te chuan antibuai jeng mai china Dolores-i achun eituratana an eitur ne chun skula apai ve te ahan ei chang te chuan lo chu sakin an paisaka an mani ei nu tui nai to lo tak mai te chu ti lui na in an ei tir ta thin ani Dolores-i laka tifani swal na chu ani telin asau sang tel mai le nga la dam doi tui thalo tak mai nasa taka taksa ti thak the mang te chuan Dolores-i taksa chuan a the saka Dolores-i chuan thakati wangle na atiem awangin ti to lo turin angen loma ma se tifani chuan lo nui zatin tu ma chan tu anei lawa wang chuan engatan ma alo ngai lawa achian nu lucinen chuan du tok lempo nei lovin Dolores-i laka chuan an nun rongin an sual em mai ani chu an Tihduhdahna nasa tak mai chu Dolores-i chuan atopa chuan atwar thei tangang bek lawa tifani le achian nu lusi ten dam doi tuya an thena te chu alo pa na chu sera lo changin ataksa te chu amoi lo pha hle ni Dolores-i chu an class teacher hne na kalin tifani le achian nu lusi ten achunga an thil ti zong te chu awain ashilve ta veka ma se tifani te chu chung ko hausa tak mai an ni wangin an zirti tu pa chuan alo tran jok tlat maya Dolores-i hne na chuan an fiam mai che ni chu enga tinge chu tiang mai te huat I huat thu chelu tu kan he chu ijil ruput manga dik lo zo kan ni alo ti dai maya Dolores-i in fiam na satlia mai chu ni lawani tia ahan soingial po chuan an zirte tu chuan athu soi chu lo ngai poi modu lovin ama jok chu huat thu chelu tu ka pu in apin dan chu chua san vaturin alo shil le ta zoka athil soi ve te chuan omzia engma anei lawani ti Dolores-i chuan shithiamin rilruna le beidong tak chung chuan an zirtir tu pin dana chang chuan akal chuak le ta naka chumi nu maya chuan tifani chu an zirtir tu pa pin dana chuan lo lut ve in ani ero chu an zirtir tu pa chuan thatakin alo lomin alo dong sung ve thungani chuta chuan Dolores-i chunga thil thalo thleng chu ala top tamai chuang lawa tifani achunga chualna chu alana satel tel zoka tifani chuan
thil ha thlak tak mai te ti rin ama na ti tur zong te chu ti lui na mangin Dolores chu ati lui tir ta zel mai pokani chu wang chuan Dolores siom na chu ani telin alo na sa zual tel tela achung ko nei chun apa chuan a thlawang alo ho ve te be sein apa ne na chuan skula Tiffany le achianu lu se ten achunga until ti chin dan te chu a soi ve ta a ma che chu po chu Tiffany chuan lo she le in Dolores pa ne na chuan rang ka chak poisa thir tam em mai hi thamna turin ava pele ta a chutianga tam rang ka chak poisa a han mu ta ka chuan Dolores pa po chuan a fanu khungai thlak tak mai Dolores a chuan poisa chu alo thlang ve le ta zoka Tiffany ne na chuan eng thil thaloma achunga chuan ati don lo tur thu so yin a fanu Dolores chu an du alo ti zel turin alo shil ve le ta zelani Tiffany pa pu in Tiffany in poisa tam tham tak mai alak chua ruk thu chu lo she chuak ve in Tiffany ina ho ve le chuan enga ta na man nge alo zot nga la Tiffany chuan pa chu do chilin a chianu lu si nen thil poi motia an kal chua thu le chuta ta na poisa chu mamo an ni wanga la chua ka ni thu te apa ne na chuan a soyani Tiffany chuan chu tiang chuan choi ma se apa chu alom lo mel hle maya Tiffany ne na chuan nang ve hi chuan kan chung ko ming that na te ti ming hliau le kan nei sa te khoral bak eng ma thiam inei velo chu ni hi tia soin thinjim takin Tiffany chu akal santa a apa akal yam chau tia chuan pindan chunga chuan anu lo lut vele ngalin lekha hi Tiffany ne na chuan endirin he lekha hi injir tir tu ne na changa kadon ani a ipa ina sha chu ma nge yin ithil ti chin hi itopsan watangai ani ti in aron soya Tiffany chuan lekha chu lo enin anu ne na chuan apa in mi chung kwa ti chia in mi nu pui akopa chu wangin apa thil ti swal chu ama na tuar ve nga yalom chu wangin ka thil ti hi adik lo na ka shelawa ka topsan bok hek lawang ti in anu chu alo chang ve mak maya hun engemo chen kalta chang khan Tiffany chuan anu le Dolores pa te chu anin company ti lo she chuak ve in athina rim ema chu athin rim na le aril runan na te chu Dolores la ka chuan in shi khlak nan alo mang thin ani chutia Tiffany in a han soi chhuata ka chuan anu po chuan chan ngai na alo she ta bik lawa chumi tu ka chuan Tiffany chu skula chuan kal vele in aril ro huan na le khak na omte chu ama zongai pu in anasa to ni ti amera chang chuan asia the ngal maya an school compound chung thlen chuan Dolores nen chuan anla in supal le ta ngala alo thinjim to sa reng buk nen Dolores chu akora chuan a cham loka an school bathlar lama chuan a potna dor maya kil khada chuan nampei chua yin Dolores ne na chuan nang ang me chelak lak lo le ne omlu tu khe chu lo piang ve lo la thajok tur ti in thinjim takin an khum le ta phiar maya Dolores chu alo ngoi mai du to bik lawa engang mi po ni ela hetiang ma min hu si chan tur hi inei bik hlei nem ka chung chang thu a hian eng ma soi the inei bik lawanya o ti in alo chang le ve ta a Tiffany chuan eng tin nge momin chan ve ngam jok le ipa nge po in a chan du lo che ni kha ti in alo soi ve le a Dolores chuan kapa in min veng him du lo po ni che Tihduhdahna ti thei kan chuang bik lawani ti a lo chang let ve le in Tiffany chu awanam ve ta dor maya ama jung kha chuan Dolores chuan
engtin ma alo ti let ve ngam ngai mi alo wangin chutia alo chang let ve ngam le alo be let ve ngam ta hial mai chu Tiffany chuan makati em maya chu wangin a thinin atwar talawa Dolores-i chu tina tumin nasatakin a be zui ta ngala Dolores-i po chuan lo do mai atum to bik lawa athe ang alo invengin alo be let ve boka hun engemaw chen nasataka anin be nuwa chuan Tiffany chuan Dolores-i chu banga chuan anur liam don tamaya Dolores-i chuan Tiffany hena chuan akhungai nangenin kalsan lo tu le chanchuak sham turin angen talom loma mase Tiffany chuan Dolores-i chu khungai na chete ma anei lawa wangin aboral tur po chu poisalavin akalsan tadai maya Dolores-i chuan awai na hmuna chang chuan bathlara chuan lon chua tumin a theito pin a be ve changa mase chu thil har sa tak mai ni in alo chaw to em mai bok nen lon chuak thei talovin a hnuaya chuan a thlathata von maya chu tiang ma Tiffany a chunga nun rong le a chual mai chu a thina urve to hle a kadam chuak thei ta hlavani chuan phuba kala ve nge do na ni ti in angai to a van nei thlak tak mai in le chara thlalovin thingkung buk em mai chunga chuan azuk la thlata hlau maya chu wangin thilovin adam chuak thei ta hlau mai ani chu tiang thilra phlak tak mai a chunga thlen nuwa chuan Dolores-i chuan anin chu chuasan a ril ruk ta a an ina changa chua ma chuan a in thlak danglam vek to ni ti lantir nan asam chu atan toy ta veka ti chuan a thil nei ang te bek tereu te maya a pek fel nuwa chuan Tiffany te ina changa lalo te mai in lwa lawa chuan a in suan lut ve ta roya chu a in thara chang chuan en len na mangin Tiffany te in chunga thil thleng zong chu alo en ve thin ta ni nikha chu Dolores-i chuan Tiffany le anu ten an chia hlonu nasataka an haudun lai hi mufuin chu chia hlonu chu phuba alak na turatan chuan thurwal puyata na changkai riau donin asheta a ti chuan chu chia hlonu bazara akal honglam chu a in bula chuan alo changa chia hlonu chuan basketa thil ken lai chu leya chuan a thlopal tawak maya chu atan hunrem chang takani ti Dolores-i chuan lo she thiamin chunga thil thlote chu rang takin alo chhar sak ngal vata basket chunga chuan awai chuan ada sakle ta veka chunu chuan alome mawangin Dolores-i hena chuan lom thu a soi molmola Dolores min lo tran pui chu kavan lom tak o min lo chhar sak lo ni lang chuan hun rei tak heng thil chhar khom le nan hian kamamo dona katlai palani vai chuan Tiffany le anu in nasatakin min lo haw le nge don si ti in a soya Dolores-i chuan ole a tha nute en reilote inena hian thilenge mo soilok kadua sung minun rong le midang te chunga lainatna lantir dungai mi alo te so shemna kan pedonem ni ang chumi turatan chuan ke hi min thopui du ngem ti in a han soma eni bo chu Tiffany te nun ronna lo twar ve tu tho ani wang chuan Dolores-i na arutna chu lo pom ve ngalin thodun pui chu alo rem ti ve ta ni ti chuan chumini chang chuan Dolores-i le Tiffany te chia lo nu eni te chu thok du nin eni chuan athil riat ang te Dolores-i ne na chuan le kha thonin a shil ve ta zela reilo te a chuan eni le kha thonin Dolores-i bang zong te chu alo khat thei ta hial ani ni khat bu eni chuan Dolores-i ne na chuan le kha run thun le in a thu thar ria chu arun shil ve le ta a
chu le khathuna chuan Tiffany nu in aru ka mi pa pakhat a mu thin thu arun soi ani chu le khathon chu a han chia chuan Dolores-i chuan Tiffany nu ina mi pa a mu thin chu ama pa nge ani nge a ring ta a chu a rin hlelna chu ataka ni le ni lo fia tumin apa chin na in bula chuan Tiffany nu lo kal hun chu arukin alo chang taran maya hun rei tak anga nuwa po chuan Tiffany nu chu alo lan mai lo wangin alo be dong lek lek man to a ma che zana lo ni dona chuan Tiffany nu chu mi ten an mu lau mel tak mai in arung kal ta cham maya Dolores-i pa in chunga chuan alu takngala Dolores-i chuan thom dim em an kongka chu hongin in chunga chuan arukin alut ve takngala ma che chuda chuan athil mule sia te chu alorin ang alo ni hau lo mai le Tiffany nu chuan Dolores-i pa nena chuan ka pasal hian kan pani hian min ring hlel chan lek lek to nia u ti in a han shila Dolores-i pa chuan lungai ma da che du tak I pasal putar mol tak mai chuan eng tika ma a she chuang ngai lawang ti in alo nema Tiffany nu chuan ole a cha e ma che kan fanu Tiffany hian apa tak takatan apum thei chuang don chem ni ti in a han soi le ta a Dolores-i pa chuan chumi chung changa po chuan ilo lungai a thu lawang du tak poisa tam tak kan kho nuwa chuan kan fanu Tiffany hian apa dik tak ani ti hi apum ve nge yang ti in alo soi le a chu a thu sia chu makati e mawang le a chon e mawangin Dolores-i chu anung lama chuan atol son dora kongka a chuan lama chuan thom beng cheng siam palin apa le Tiffany nu chuan chu thom chu an lo sheta a apa chuan engthil nge thleng ti sia tumin man ho takin pon lama chuan arun tlan chuak ve ngala ma che van nei thlak tak mai in Dolores-i chu alo tlan che man to ni Dolores-i chuan athil ria te chu mak ati top theilawa Tiffany chu apa fanu ni in a unau nu alo ni ve reng mai ni ti te a han sia nuwa phe chuan amak ti na azwal hle a ma che chu thil chu ajwa man na ti hlodlin na turin atangka hle do na ni ti sia in a phur hle ni ti chuan kumthum zet mai phuba la tura ain bua sai nuwa chuan Dolores-i chuan ajwa manang chuan ati chanta a lekha thon ziakin daka awathaka chu lekha thona ziak chu an school principal ta na aziak ni in principal nena chuan lekha thon chu athleng ta a principal in chu lekha thon chu alo chia chuan a mel chu adur ngal khup maya Dolores-i te class hi char chu ama hu turin arang thiang bera local ngal turin ashil tira chu zirti tu chu principal ruma chuan localin principal nena chuan kapu ipin da nakal turin min lo ko ni in ka sia a engthil nge ni ta ti in a han zo ta principal chuan engtin nge nangma mi mal lok na turin kan school ta na local poisa te ilo khoi ching pen ngam zo ti in thin rim takin alo an khum ta phiar maya zirti tu chu makti le lau thong takin ameng phar ta on maya principal nena chuan engtin nge he thil hi ilo ria chwa the zo uluk takin ka thukru vek ni in ka chi a ti in a han zo ta principal chuan engtin nge ka ria chwa ti lam chu apoi mo lave ma che nang hian I thil lo ti chia to zong ti hi I siam that le vek angai do na ni chuwang chuan I thil lo ti ching pen to zong man hi awa in I ru let le vek ang ti in a hne na chuan a han soi le ta a zirti tu chuan principal hne na chuan awa ya ka ru le do na ni chuan ka in ka shal hia langai do na chin
chu wangin khongai takin min ngai dam sham ro ti in ngai dam turin a khongai na angien talom loma ma se principal chuan a thu soi chu lo ngai thlak sak du lovin akal san ta ni ti chuan chu zirtir turin om lo le Dolores laka nge po lo swal em shin chu aswal man mu ve in ama in lualai nge mai chu achana lungai takin achwa san ta nak maya chu Dolores chuan alo clear ve jengani chumin nuwa chuan an ruwa manang chuan an kalzui le ta zela Tiffany te chia lo nu ene chuan Tiffany ne na chuan a chia nu lu si in atlere wang chia ain belai a mu thin thu te le atlere chu a bo chen thu te a zon ngial po a khoya ma a mu lo thu te a shil ta veka Tiffany chuan thinrim takin a chia nu lu si te in lam chu a pan ta ngal wata Lucy pindan kongka lo in honga jang chuan a chunga Lucy a khum chunga a lo thulai chu bi thlain Lucy in tlereu tam tak mai abula a lo da cheu lai chu amit nge chuan amwa mutange pokani ti chuan Tiffany chu a thian nu Lucy pindan chunga chuan thinrim takatlan lutin engtin nge katlereu te hi lo ru ngam jok ti in akora chuan han cham ngal bor maya Lucy chuan lo phabuai lovin ati swal liaw ani thu lo soin ngai dam alo dil chula Tiffany chu anin lama ale le nuwa chuan heng thil thleng zong hi a phe na Dolores-i awm nge in ka ringani ani hian ruwa manna kan chunga hian asia mani nge yang ti in angai to a chuti lai chuan an chia lo nu eni chu a pindana chuan run lutin Tiffany chu lekha thon hi aron pe a Tiffany chuan thinrim takin engwangin nge min ron ti buai ka buai zia hi shelavim ni ti in alo an khum le ngal tu na ma che chu lekha thon chu hongin an chiar ve ngala chu lekha thon chu Dolores-i in alo thon ni in lekha chuan Dolores-i chuan kan school pindan chong sang bera lo kalla min ron huru kanin kar buai na hi kan chin fela angai ni ti in alo ziaka chu lekha chu han chiar zo vele chuan Tiffany chu reipu in ngai tua buai lovin Dolores-i mudum chuan an school lampan chuan akal chuak ve ta ngalani ma che Tiffany in an school chong sang ber chung zol han thlen chuan Dolores-i mulovin a aya chuan Dolores-i pa chu chulai muna chuan alo om joka Dolores-i pa chuan Tiffany chu lim taka lo nu var chungin ka fanu tuna chuan min mu idu ve ta ni mu alo ti a Tiffany chuan thinrim em main ka fanu ani tunge ka fanu ti ai kau chu ti in alo an khum bora Dolores-i pa chuan ka fanu enga tinge khatiang ten ipa hi min biak mai ni ipa dik tak kani sin ti in alo soi le a chuti lai chuan chulai muna chuan Tiffany nu le pa te chu lo thleng ve in Tiffany pa chuan engtin moi soi tu mo Tiffany pa dik tak chu aron ti a Tiffany nu chuan lo thon mele me mai hian du tak atu soi so enga tan ma ngai chu so pa so a ta wangin adu asoi mai ni so ti in alo phangal chula chutia Tiffany nu in a han soi ta mai chuan Dolores-i pa chu ati shil hain alo mangai ve em chin chuan alo bum mai ni ti hria in alung oi lo ta em maya Tiffany pa ne na chuan hun rei ta ka chang to khan inupui hian bum che in keima nen hian kan lo in zui dun char to thina lom chuan a fin fiana turin Tiffany hi kan pahnia kan fa nge ani bokani ti in thudik chu aron soi chuak ta veka Tiffany nu chuan a pasal hne na chuan hanin soifia tumngial ma che
Apasal chu athin rim em awang le thu dik tak a hria chua to wang chuan Tiffany thu zoi chu ngai thadu lovin anupui chu an in chua san ngal tu le Tiffany po chu hruai ve ngal turin a hil ta phiar mai ani chung thil thleng zong te chuan Tiffany chu atina em a apa bula chuan tlan phein kapa heng thil hi dot vek ani thil sha chual pal wang mai ni ka ring ti in apa chu chhuatir lo turin a han ngen loma ma che apa chuan Tiffany thu zoi po chu lo ngai thlak sak du lovin apa dik tak ne na chuan kalmai turin a lo hril ve le ni chuta chuan Tiffany chu riluna em min chuata chuan a thuta noka a chapta zoi maya chuti la chuan Dolores-i chu chulai hmuna chuan local ve in akut aron benga an vai mai chuan makti takin an lo en thapa Tiffany chuan thinrim em a lo en chungin heng thil zong ti tu hi nangma vek hi mo lo ni a ilo la dam reng ani mo ti in thinrim takin a lo an khum ngala Dolores-i chuan o ni e min ti hlumi tumani khatiro o naw nu du tak ma che ini na dik tak te ron highland sak tur che in kalo le ta ni hi a lo ti a chutia Dolores-i u naw nu ti a han ko le a chu soi vel chuan Tiffany chu na sa taka ti thin ur le in Dolores-i chu a tham tho loka chu in chung zol mor lama chuan nor phein kum thum kalta a lo tiang bok khan in chong sang taka chang chuan Dolores-i chu anam thlale ta ni ma che thileng kim mai chu Dolores-i ruwa man na vek ani wang chuan Dolores-i chu leya tlalovin an principal le midang haude chuan puan mangin an lo do a chu wangin a englai ma chu anamia lova chuta chuan Tiffany ni na dik tak chu hailanin a lo le ta a sipai te lo kalin Tiffany chu an ron mana tan na khong turin an hruai ta a Tiffany chuan anule pa ne na chuan chanpui turin a han ngen loma ma che tu ma chuan ani ang mi chuan tual tha po she lo tu chu chanpui an lo du che lova Tiffany chuan lamchang tu ma ani lavani ti sha in riluna le lung che em in a chapta zoi mai ani chumi nuwa chuan Tiffany chu tanina an khung ta a Dolores-i chuan a tana hmuna chuan vatlo in a thil ti te wang chuan a in chir to le to lo te a han zo ta ma che Tiffany chuan Dolores-i zona chu lo chang lovin a lo ngoi reng ta Dolores-i chuan I thil ti te wang khan in thiam lovin kan hena hian vui khatal ngai dam min dil ni lang chuan hetiang chen hi kan thleng lo tur ati a chuta chuan Tiffany chu a thil ti chual te wang chuan a in chir ve ta ni in alanga riluna takin a chapta zoi maya ma che in chirna chuan atlai to ma wangin chu tan in shom tak maya chuan hun rei tak chu atang chunzom ta thawani Dolores-i ro chu lekha te taima taka zirzelin kumtam tak nuwa chuan a school kalchin na chuan principal thar alo ni ta a ama in na sataka alo tuartu wang khan atur ang mi ten an tur ve arem tilava chu wangin an school a chuan in clear shan na le in Tihduhdahna te a a phal lava zirte tu te na po chuan school Naupang te du sak bik nei lo tur le in kluklang taka in kol turin a shil thin ani ole ka thon tu chiar la dop thleng an lo ngai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soye ka shitlan ma wangin ka o chialin ngai thlak a shum em in ka ringa ale pe ka chuan ka lo dam deu to nga ka o te po ngai thlak anuam vele deu to in ka be se tuna chuan pathian thu i lo ngai thla ang u chanchin tha mathaya zia bunga na
Chang somli bali na thu hi kan chiarange ke ro chuan ka shila cheu in mel ma te chu mangai ula ati du da tu cheu chu chung trai sak ro u in pa wana mi fa te in ni theinan ani chuan mi chual te le mi tha te chunga chuan ani a chua tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga pu ruwa a sur tir thina ni kan pathian chuan kan mel ma te chunga pu phuba la lo tur le min ti du da tu te ril runa taka min siam tu te pu ngai dam thin turin min shila chu wangin ke ni chu pathian nung ring tu te kan yangin kan chunga thalo te le sual taka kan laka che thin te chunga pu za ngai na lantir le an ma ni ngai dam hi kan ti turani ti she thar le chewila midang te kan ngai dam hian ke ni pu kan ril ru a ha damin pathian ngai dam na kan lo chang ve thei zel do na ni